Ramhnuai ngaw dur chhah tak rawn langin tlanga radio tower-a transmitter chu a rawn ṭek deuh sawk sawk a. A si chu leia hnahthel ro takah a tla a, a kang zui. Meialh chuan muangchangin ramhnuai lam chu pan a, khua a ro em avangin kang mei a chhuah phah ngei ang le. Mara leh a fanu Lide te motor seat hnungah thuin Luisan motor a khalh a, a kiangah chuan a nupui Elena thuin a fapa Denny Mara te nufa kiangah a thu ve ran bawk. Ramhnuaiah Mara te chenna thin an va thleng chiah a, thla khat liam tak khan Mara pasal hi boral tawhin an in hi hral an tum a. Zan khat riakin mamawh lam tura kal leh an ni. Luis hi Marai pasal boral ta unaupa a ni a, Luis-a'n a u hnathawh thinna te chu enin a lung chhe ve hle. Inchhunga an luh hnu chuan Mara pawn an pa a ngai thar em em a, ngai a awh thei meuh lo. A dam loh lai khan in enkawl se a dam thei a ni, mahse a duh tawh tlat lo va. Min be tha duh lovin ramhnuaiah a kal deuh reng a, a chhan a sawi duh bawk si lo, tiin an pa thih hmaa an chanchin a sawi chhuak. Rei vak lovah an thenawma cheng Santiago a rawn lang hlawl a, Mara chuan Luis te nen inhmelhriat tirin Lide chu a pheng phehlep dah that a pe nghe nghe. Santi haw hnu chuan pawna an han chhuak chu Mei vap a rawn tla sung sung a, news en vatin an piah lawk ram chu nasa takin a lo kang tawh a. Luis leh Mara chuan a kanna la hla mah se riak thei kan ni lo, hmanhmawh tut tut lovin insiam ila kan chhuak dawn nia an ti a, an inpek tan nghal. Lide leh a cousin Dani te kha an lo inhnial a. A toys dana Lide-in a hrilh duh loh vangin Danny a thinrim hle. Lide chuan kan in a nih hi a ti vei kha kha a. Danny-a'n a ni tawh lo, tikhan i duh duh danin awm rawh tiin a chhuahsan. Hemi hnu hian Lide-in a nu hnenah in chu kalsan a duh rih loh thu sawi a, kang mai a chhuak a. Kan kal a ngai alawm ti mah se ka buk te tal mang tha ka duh ni, ka kal duh lo Lide chuan a ti tlat a, a nu in vin hrep in Lide a chhuak tau zui. Lide chuan pheikhawk bun sauh sauh in a pa thlalak bag ah a khung nual a, in chu chhuahsan in a pa damlai a a sak sak ramhnuai a buk te ah a phei a, a pa thlalak chu en in a lung chhe hle. Hemi hnu hian Mara te an lo insiam paih vek tawh a, an chhuah dawn chuan Lide a awm ve tlat lo. Inchhungah zawngin a hmel hmuh tur a awm lo va, Mara in a awmna ka hria tiin Louis nen buk te ah khan an phei vat. Mahse Lide kha a lo awm tawh reng reng lo va. Santiago a rawn thleng ve bawk. Nichin lawk pawn bukah hian ka hmu lawm, a va mak ve, a ti a. Lide hming lama avin Mara a mang ang tawh tak zet. A tawpah chuan police an call ta nge nge a. An rawn thlen ve leh chanchin engkim Mara te chuan lo hrilh vekin a kum zat thawmhnaw hak a san zawng leh thil hran hran an zawt chik em em a. Kang maiin an awmna lam ramhnuai a rawn kan kai zel avangin Police te chuan kan kutah dah rawh u, in kal vat a ngai, chu chu order a ni ti mah se Mara-in ka fanu tel lo chuan helai hmun hi ka chhuahsan dawn lo a lo ti tlat a. An inhnial nasat em avangin Luisan a lo khap dai hial. Police kal hnu chuan Mara-in ka kal dawn chuang lo, min kalsan rawh u a ti a. Luisan kangmei chuan min la hlat alawm tiin apps atangin a lo en thei a. Chanchin ngaichangin ina lo awm rih phawt an tum ta a ni. Hemi hnu hian Police in search party an din nghal a, ramhnuaiah chuan insem darin Lee Day hming an lam pah zel. Rei ve tak an zawn hnu chuan meikhu a rawn chhah telh telh a, chet theih a ni tawh lo tih hriain an ṭin ta ringawt mai. Louis ten rilru hah takin chanchin an lo la ngaichang reng a, phone a rawn ri ral ral. Mara-in a lo chhang vat a, Police ten an zawn chhunzawm thei rih loh thu an rawn hrilh a ni. Mara rilru a ha em em a, a awm hle hle thei tawh lo. Zawng tura chhuah nghal mai a tum a, Luisan ka rawn kal ve dawn tiin Elena hnenah Danny lo awmpui turin a chah a, Mara nen an inzui chhuak. An thenawm Santiago motor hman Mara-in a va dil a, Santi-a'n helai ram hi nangni aiin ka hre chiang zawk tiin zui ve tum a, Mara i ngaih a tha zan lo. Hreh tak chungin, Santi, i inchhung ka lo en lawk thei angem? Lide kha a lo biru mai thei asin a ti a. Santiago chuan a luhtir ve mai bawk. Pindan hran hranah lut kualin Santia damdawi siamna an va hmu a, Mara-in eng thil nge an tih chuan damdawi dawra an kawl loh rilru damna tura ka siam a nih hi, depression leh anxiety nei ten min rawn pan thin alawm a ti a, Mara leh Louis ngaih a tha thei lo. Pindan pakhat chu hawng turin an ti a, Santiago chuan a lo remti thak lo mai. Lide chu hetah a awm lo, awm se chuan ka sawi em em ang, a ti a. Pawnah inzui chhuakin motor ah an lut. Lide chu ramhnuaiah a bo aniang, Santi chuan a ti nuah nuah a. Flashlight la turin inchhungah a lut leh. Chutih lai chuan motor ah Lidei banbun marai pek ngei chu an hmu chhuak a. Santiago a rawn let leh chiah tiin Mara-in ka fanu awmna min hrilh rawh a lo ti a. Luisan flashlight in a lo tin ran bawk. Santi chuan a awmna a hriat loh thu a sawi zel a, Mara thinrim motor atangin a chhuak thut. Inchhungah chuan an inzui lut leh a, a kawngka hawn duh lo kha hawn luih tirin Santi chuan ka healing room a nih hi, hei Lide a awm reng reng hleinem a ti leh a, mahse Luis leh Mara hian an ringhlel telh telh. Luis chuan Santi chu a bawh thlu thut a, a kutah phuar betin an dawp tan ta. Mahse Santi a tanna ngaiah a la tang tlat a, Banbun kha Lide-in bukah khan min pe lawm, ka rawn let leh pawn a la awm reng asin a ti lawm lawm a, mahse a thusawi pakhat mah an awih tawh lo a ni. Luis leh Mara te chuan chhuahsanin police call an tum a, signal an lo nei tawh reng reng lo. Luis chu pindanah a kir leh a, Santi phone chhuhsakin a lock a hawn luih tir a, ani pawn signal a nei bik lo. A radio hman an tum leh a, tawng hre thei vuai vuai mah se tumah an be hlei thei lo. Luisan Santia phone-a video te chu a enkual a, a thlan leih lai a lo lang tlat mai. Mara-in pindanah Santi a dawp vel lai chuan suahdur a la zauh a, Luis chu pawnah chhuakin phone-a Santia lei laihna zawn chu enin a lai tan ta. An nuin a che vel a lo hmu kar a, va pan hnaiin phone-a video kha a en ve a, a rap kher mai. Pindanah Mara-in kan pa pawh kha a thih hma khan a zia a dang vek a, a rawn pan che ni tiraw a ti a. Santi chuan a hlauhthawnna ka laksak ringawt alawm tiin a lo chhang. Mara-in a damdawi a thlah pha, nang awm lo la chuan a la dam ngei ang tiin a rilru a na thar hle. Thinrim takin pawnah a chhuak a, Luisan Santia thil phum a lo hai chhuak tep tawh. Mara-in tap zawih zawihin a va hai buan buan a, an hai lang chu puanah thing tang tawn khawm a lo infun a, Lide a ni lo hlauh. Santiago khan thlan hi a patient te thawi dam nan an hlauhna phum bo sak thei a inngaiin a lo lai a, chumi hnu chuan mei vap sur kha a hmu ve ta chiah a ni. A tlan chhuak turin buktea Lide lo awm chu a va hmu a, a nu lakah a lungawi loh thu sawiin a pa a ngaihzia a lo hrilh reuh a, Lide chuan a pa thlalak a entir nghe nghe. A nu pek banbun kha a lo paih a, Santia'n pek let leh an tum chuan, Nei rawh, ka duh tawh lo, a ti tlat a. Santia'n, I chhungte bulah kir leh vat ang che, kang mai a chhuak a nia, a ti a, a kalsan ta a ni. Luis te nupa leh Mara rilru hah taka an awm lai chuan Santi te inah Danny a lo phei a. Pindanah khan lutin Santi-a'n Khawngaih takin min chhuah rawh, i chhungte khan thil an hriat sual vang a ni. Min chhuah loh chuan i nutei leh i pa jail an tang dawn nia tiin thiam takin a lo thlem a. Chutih lai chuan Elena inah a phei leh tawh. A fapa a hmuh loh vangin a mangang em em a. Mara pawn Santi dawp leh tumin pindan a lo pan mek. Hawn an tum chuan Santiago thawm hriain a inphelh tawh tih a hrethiam nghal a, a kalh leh vat. Danny ka kiang a awm, i rawn hawn loh chuan a pawi thui viau vang a rawn ti lauh lauh a, Luis a rawn thleng hlawl. A tih dan dang deuha kan dawp a ngai ang a tih lai chuan a fapa aw a hre zui a, Mara phal lo chung chahbi a dil lui. Kawngka an hawng chu Santi-a'n Danny nghawngah thir zum a lo lek va a, muangchanga rawn chhuakin min rawn khawih chuan a thi nghal ang a ti char char a. Elena pawh rawn thlengin Santi-a'n Danny pawnah hruai chhuak. Thir zuma a tin tlat avangin an chhan ngam lo va, motor-ah Danny chu phurin a tlan chhuak ta thut mai. Thui lo te a tlan hnu chuan ven ti dingin, Danny chhuk la, i chhungte bulah tlan let vat rawh, a ti a. Danny hlauthawng a che ngam tawh bawk si lo. Motor atang chuan Senti a chhuk a, Danny a pawm chhuak zui. Chutah Luis ten an rawn um phah a, Luis-a'n Santiago a sawi sa ta hrep mai. Mara-in rawn ṭhelh an tum chuan a lo vei fuh palh a, a inthiam lo hle. Santi chu a hnek mawlh mawlh a, a mangang chuan li deiawmna ka hria a rawn ti chhuak. Santi chu a kutah a phuar bet a, Elena hnenah, Lo va kal ula, chanchin ka rawn hrilh vat ang che u, a ti a. Santi chu hruaiin Mara te nen ramhnuaiah an inzui lut ta a ni. Ram kanna chin an zuk thleng tep tiin Santiago chu a tlan chhe thut a, um zui mahse meikhu nen a awmna chin an hre thei tawh lo. Santi chu thingkung phenah a lo biru a, an phuarna hrui harsa takin a ti chat a, Lidei aw a hre ta tlat mai. Ring takin a ko va, Lide chuan, Khawngaihin min pui rawh u, ka tang a nia, a lo ti ṭawk ṭawk. Lidei aw a hriatna lam chu a zui zel a, a tawpah a va hmu ta a ni. Khuar chirh dup hmunah a lo tla a, pawh chhuah an tum chuan a ban pha mai lo. Santiago chuan thingṭang a la leh te te a, harsa takin Lide chu a pawt chhuak thei ta a ni. Chutih lai chuan Mara-in a rawn hmu a, engmah hre hek lo le. Santi chu torchlight in a chhu hrep a, ni khaw hre lovin a awm zui. A fanu chu a kuah vawng vawng a, a let pui. A nu chuan a harh reng theih nan chanchin a zawt pah reng a. Lide-in, Khawnge Santi a awm? a rawn ti chhuak. Savawmin min um a, Khurah ka tla lut alawm, Santi khan min rawn chhan chhuak a ni, a ti a. Louis a rawn thleng hlawl. Lide chu inah khan an hruai kir leh a, motor-ah thut hahdam tirin Louis tui in tur laiin inah a lut leh. Mara awm a nuam thei lo va, Lide hnenah i patea'n a lo pui ang che tiin a kalsan. Hemi hnu hian Louis rawn thlengin Mara hmel hmuh tur a lo awm tawh lo va, zawngkual velin kangmei khan a rawn hnaih zel a. Lide chu a chauh em avangin a lo mu thlu hman. Mara chu Santi awmna khan a lo let leh a, a tha tawp atangin mei al laka ta chu hnuh sawn a tum. Luis chuan Lide damdawiina a hruai vat loh chuan a thi dawn tih hria a, biak harh hram hram pah chuan a phur chhuak ta a ni. Kawngah Santiago-a'n chau leh thisen kai hnuang hian a lo phar a, tlan pelin a piah lukah chuan a ding. Luis leh hawiin a va en reng a, a hnunga motor rawn kal chuan Santi chu an lo chuan tir a, an rawn tlan pel zui. Luis pawh a tlan chhuak ve nghal a, rei vak lovah khawchhung thlengin damdawiin an pan ta a ni. An thlen ve leh Lide chu doctor leh nurse ten an lo buaipui nghal vat a, Santi pawh rawn kuah pheiin Luisa'n khawnge Mara a awm a lo ti zauh. Santi chu a ngawi reng a, ani pawh damdawi ina thawk ten an lo bawisawm nghal. Lide nunna chhan tumin doctor ten theihtawp an chhuah a, Luisa mang ang hle. Elena a call a, a address hrilhin rawn kal vat turin a chah. Mara khan Santiago kha mei kawng an siamna hmun thlenpuiin a lo sawi harh thei a. Ka hre lo a ni, khawngaih takin min ngaidam rawh tiin a lung chhe hle. Santi a au ruah ruah a, Mara chu khawih lovin a kuah vawng vawng a, kawngah a chhuah chhohsan zui. Elena leh Danny damdawiin an lo thleng chiah a, Lide pawh a lo harh tha tawh. Mara kha mei kawng an siam sa ah dingin mei alh chu a thlir reng a, savawm a la hmu zui. Chutih lai chuan police leh kang thelhtu ho an rawn thleng a, kang mei chu an thunun vek tawh thu sawiin Mara pawh a dam chhuak a ni.